Viri kepa video tharnen kalau lom le veka cheu tun troma chuan kum sang ni palia hanti chu tak movie munam em mai closer ti chu kan thirin kan ngai thlau le don ani ama sain ka video te hi min lo like in min lo share sak ve ngei don nia movie lo in tran na chuan nula mel thatak pakhat elisi le tlangwal pakhat den te chu an ron langa konga han kal lai chuan an pan in anin le suk zuk thina mi pui tam tak zinga kalan nia elisi soin den melaron mu chuan melin an nui de usuka chu tiang bokin den po in elisi na haron mel amu chuan nui sang hian aron mel let ve ani kong akan lai chuan elisi soin akal na tur lam kong diglo sok chu a ena a chan chu elisi hi america atang local ni in tuna au mek na ero hi chu london dei ani thung sia chumi awang chuan londona an kongkal dan te chu asia than lo thil an awang chuan about de hu ti la hadi ko me denan elisi chu akal na lam kong adik lo ti shil atuma apan phe mek lai chuan elisi chu kar hianin aron su thal ta top mai dena chuan elisi omnalam chupan phei ngal fatin elisi po chuan nui sangin chibai sian ngai lo ching khwal ti in oran chua anuwa chuan denan elisi chu damdo in lama chuan shroin enkol na pek ngal fatani a anu rei lo te a damdo in atang chuan elisi po chu han chwa tir le ta ni elisi po pa ngai tu in an pani chuan an ti dun ta a dena chuan elisi nena chuan ziak mi hlo thleng thei map lawani thu te chu ashil ve a chu wang chuan chanchin bu phe ka zialan tur thu tlema zong te aziak zok ta thina ni damdo in lama tanga an chua hnu chuan dena chuanin a office lam chupan ngal mai atuma elisi po chu arwal chuan kal ve zel bok kalkonga an kal mek lai chuan postman park chu kal thlengin an toy khomuang ri a chulai hmuna chuan kumsom ni dek liam to khan dena chu anuina hathi san hnuin apanin an local to thina anuwa chuan dena chuanin an office chung lam chu apan ding ngala elisi nena chuan a hming te chu azota elisi chuan dena chu a hming te ashil ve ngal boka elis iris ani thu ashilani anuwa chuan an pahni a in beril zelin anin ngai zong tan ta hiala kumkhat nuwa chuan dena chuanin elisi nun dan den chen chuan novel hi aziaka chumi atan chuan thalak then khat te chu amamo bokani chumi turatan chuan studio a hian an luta chuta an photographer chu enai hania enai chuan den chu lo thin lain alem kol renga anuwa phei chuan anin fop ta hial mai anuwa den chuan in enai hena chuan kopui nget tak mai anei mek thu te chu ashila enai po chuan in pasal nei to ani ve thau thu te chu ashil ve bok ma se a pasal nen chuan in sang an lu ave ve hialo nia chuti mek lai chuan elisi po chu alo thleng ve ngala toilet mang tur chuan alut lang ngala elisi kalbole loklan chuan denan enai chu in ngai zon puya hian som ta thor maya reilo te nuwa chuan elisi chu halo let le a elisi chuan in enai hena chuan athla la ka du thu ashila enai chuan lorem ti in elisi tha chu alak sak ta ngala ni dena chu local sonin photoshoot chu an tran ta ngala elisi chuan enai hena chuan dena ne na han thi lo soidun te chu ashiat vek thu ashil tamai elisi chu aril ruan na hle boka chu wang chuan atap taringot maya kumkhat lai lo liam le tareng mai dena chuan puiting side a hian mi tu ema hi abia dena chu mi pakhat aming lerian nen chuan anin cheta ani hi dermatology sani chuti mek lai dena ngai tuan a chuan enai ngot chu hala om renga chumi awang chuan enai ang chuanin inta in leria chu abiani an pani chuan khumpuilam chanchin ngot chuan soiduna dena chuan leria chu in mu puya chuna som tangot mai anin mu na mun turatan chuan enai mun tlozin em sanga khoina hmuna in mu puya chuna soma atu ka chuan leria chu aquarium a chuna kalta enai chu amuta nge ya enai chu ma ni chau hian lo thua chu wanga enai chu wabe masa ani reng bok reilo te nuwa chuan leria chuanin tuin emo an fiam kolani ti chu asheta a enai pon ama anga in soi tuin emo halo biani anga chuna lo soi ve bokani enai chuan chu tianga halo ti tu chu dena ani ti ashethiam ta a anuwa chuan leria le enai te chuanin hunte mangdunin anin kom ta fawa reilo te nuwa in leichin tharan siam ngal bok thali aliam nu chuan enai thalak to te pho chuan a hun chu lo thlengin leria chuanin elisi thalak chu amua achan po enai thalak to te zinga elisi nge chu atelve to wang ani ba ka ena i chuanin den na le elisi te pani chanchin chu ashil fau to boka
exhibition te han zo fel nuwa chuan dena chuan in enai chu in lei china nei dun puya chara som le ngata chumi tum chuan enai point alo rem ti ve ta an pahnih chuan an kopui te ve ve chu an kop ta a kumkhat aliam le nuwa me chuan leria le enai te po chu an lo in nei to a nuwa chuan leria le elise te hena chuan an in lei chin na nei dun chu an soi chuak ta ve ve a an thil ti awang chuan an kopui te ve ve chuan an then ngal bukani aril ruanat ema wangin elise chu bar lam thinanga chuan ain leta nikhat chu elise thona hmuna chuan leria po chu local ve in an pani chuan an in mulol maya elise chuan chulai hmuna chuan mingdang Jane Jones tia ming in vo in na alo thok chuni in leria chuan in elise chu bia in a ming dik tak chu zo chhuwa atuma nasataka azot chungpon elise chuan a ming dik tak chu leria hena chuan a shil du chuang lo mudun puya po asoma ma se elise chuan chu po chu alo nar sak le ani atu ka chuan enai chuan leria chu cafe a hian in mu puya in thena le kha a ming zian han turin leria chu ange nani ma se leria chuan alo du mai lova atop na tak tak turata na ama chumut poile phot tur hian a shil so tiang thil anti nuwa chau in thena le kha a minga zia tur thu a shil bokani ti chuan enai point du than tur dang anei lo awang chuan leria ngen na chu apom ta top maya atu ka chuan dena chuan in enai chu opera house a chuan ron muwa leria point in thena le kha minga zia to thu chu enai chuan in den hena ashila ti chuan dena point leria le enai te pani in kara chuan thil engemaw tak khleng a omani ti chu a hre thiam ta ni enai chuan lerian anin thenna le kha a assign theina tur chawati sakani thu shilin dena chu an thlem char boka chumi kong chau chu lerian akal san theina turani ti po dena hena chuna shil vekani ma se dena chuan enai thu soite chu arin sak du lova leria hena chuan kalin enai chungchang chu adik ngei lo shiat chu atum luya leria chuan in thena le kha a minga ziangai don lo thu alo shile dei thunga dena hena chuan elisi kyang le mai zok tur chuan alo ron ani ma se dena chuan in elisi chu tuna khoya nge aom ti po eng ma shilova leria chuan elisi omna munte chu ashil ta a anin biak lai chuan lerian elisi ne na han pani in kara eng thil ma thlen lo thu ashila ma se denan office a chwasan trep tia elisi ne na sex an mandun thu ashile dayani anuwa chuan dena chu elisi hena chuna kirle a elisi po in dena chu lo ngai damin in lai chin na chu anei puile ti chuan an pani in America zindunin hotel pakhata hian alom na han nei duna kumli hnuwa anin ton le na chu an voi khat in mulen ang mai khani in an shia an pani chuan thotam tak soidonin an ti dun miala anuwa chuan elisi chu zona zotin leria ne na anin kara thil thleng om le om lo azot ma se elisi chuan lo changin leria ne na an pania in kara eng thil ma then lo thu chu ashila reilo te nuwa chuan cigarette leitum ang deuh chuan dena chu achuaka ma se cigarette vel leilovin elisi tan pangpar chu alei sak ta zoka elisi chu tong chuak le in amangai thei to ngai don lo thu hi asoi chuaka leria le an pania in kara thil thleng atam tok to thu chu ashilani ma se dena chuan in engkim siat sa vek thu in lo changa lerian engkim lo shil vek to thu le ama po angai dam to thu hashil bok anuwa an pani chuan in nial boyin elisi chuan akianga chena khosaka pe to lo thu asoi chuaka dena chu kaltur hian ngen zui bok dena chu thinrim le in elisi chu kuta thak zuya le lama leria le enai te pani kha chu an lo cheng dun le to a ti chuan elisi chu New York lama chuan ama chawina le a chuta aming dik tak chu passport a chuan kan hmuwa ama chu Rachel Jane Jones hi aloni a den hena khan kumli ano in zui lai tang to in aming dik tak po alo la shil ngai reng lo hi aloni ti kan che thei ta bok ma se leria hena ve thung lem aming dik tak chu alo shil ani kha hun le ni te an liama den chu ama chau hian Bosman Park a khana kal le a chulai mun shia deng na lung pakhat ming in ziak Alice Aries ti chu muta chumi chuan no pang pathum te nun na chan him na na ama nun nge hlan thu te halloween ziaka sin to bera chuan Alice chu ama chau hian kongpui mitam takkal na kara chuan zang khai le eng taw nei lo ni om shim hian lo kal le vo to a den hena khan aming dik taka shil du lova a chan chu New York ka tanga nun bultan tharatuma London a local ani wangani anun hlui chu thawak lovin nun tharan nuna ming thar nei adu hi halo ni a
he thon thua hian in leitin na kong har sa thin zia le ril ruke chiat nan na hian mishing nun chung rila eng tiang chi in nge ngong anei thui theya an du lo le chak lo zong deuh te po an ti pha thei ani ti aron nan chhuah tir ani